hman dan tur tlangpui leh thil tawite ka sawi anga kei chuan hun ka la rei dawn lo a ni. Changni 17 atang khan hetianga Topper Award pek hi kan lo ti tan a, i a chang chuan sum leh paite kan neih tlem avangin mi pakhatah singkhat pek theih loh chang te pawh kan nei a, kumin erawh chuan hei kan han nei thei ta a ni. Kan donor te chanchin hi chu nakinah kan Master of Ceremony ten an la rawn sawi zel anga chuvang chuan tunah chuan ka sawi hran lutuk dawn lo a ni. Tin, a hun hi duh hunah kan ti thei ngem aw kan tia kan hmarawchei hun thawl a lo awm hlauh mai a, a vawi ngana kuminah hian kan han ti thei ta a, kan lawm khawp mai a ni. Nakinah donor te hi an phone number nangmahni dawn theuh te kha kan pe ang che ung a, group lamah te pawh kan in um zui dawn nia, an phone number in la ang a, lawmthu te in sawi ang a, i thurawn te pawh in la ang a, I entir nan Doctor Lonsi chuanin Doctor Lonsi Villazarliana cardiologist hianin singhnih a thawh a, ani phei chu mi pahnih in lawmthu in hrilh anga bik takin tin Engineer Zoramthanga USA mi hi khutah Cloudera hei computer cloud computing kan tih mai company lianah hian principal scientist in a awm tawh a, ani pawh singhnih a rawn thawh a, khami latute pawh khan lawmthu in hrilh anga midang ho kha Chingkhat den den a ni hlawm a, then chu donor thar an nia, then chu 7007 kan tih atanga la rawn thawh ngat ngat te an ni a. Tichuanin an an number te kan peng che ung a, group lamah kan bawh zui deuh tawh mai dawn nia helaiah a nuai nuai chuan kan ti seng lo ang a. Tunah chuan kan Master of Ceremony te kan host te kutah ka dah ang a, an ina tawp thlengin min kaihruai tawh dawn a ni. Vawiinah nu leh pa leh naupang fel tak tak te, kan topper science leh mathematics a kan topper te helai hmunah in lo kal khawm a. Hei tunlai hripui lengkarah harsatna tam tak kan tawk a, kan chhungte hri te kaiin home quarantine te ngain leh thenkhat chu home isolation te leh 4C te an awm a tikhan harsatna chhungkaw tam takin kan tawk a ni a. Chuti laiah chuan chumi karah chuan In hun hlu tak te sengin hetlai kan programme buatsaih te min rawn telpui thei a, a hmasain lawmthu kan hrilh duh cheu a. Chuan vawiinah hian hei in hma kan lo ding dawn a, kei hi Jennifer Lalrinpari, Saint Paul's Higher Secondary School ah hian lecturer ka ni a, chuan STAM ah hianin tunah hian treasurer ka ni mek a ni. Aw, kei hi H Lermawt ah ka ni a, Sanin Sailo Memorial School ah ka thawk a, chuan STEM ah hianin Executive Committee member tunah hian nilai mek ka ni. Chuan kha kha keimahni atanga lo intuah deuh suh ka ni thei chuan ni mai ta sela, tunah chuanin speech nei turin kan Chief Guest Pu James Larinchhana an sawm e. STEM Proficiency Award Distribution ah hetiang thusawina hun te min han pe hi lawmthu ka sawi a, inzavai chungah hmasain lawmthu ka rawn sawi a. Vawiina lo kal zawng zawng te thinlung takin he huna rilru pe a hun hmang zel turin ka sawm cheu a. Tin, he hun hianin kan boruak lo hria a, lo hmutu te pawh an awm ang a, Chona tha leh thil tha a thlen chhuah ngei kha kan hman chhan a nia, chu chu ka duh em em bawk a ni. Science lam buaipuitu te hei STEM te phei chuan hman atanga kan lo buaipui tawh kha a ni a. Chung subject kawlpui khen thlak har kan tih matric exam ah te higher exam ah te a kan lo huphurh em em thin a, proficiency han nei thei zirlai kan han Nei teuh mai cheu hi a hmasa hian kan chhuang em em cheu a ni. Science ti vul zel tur te, Mathematics ti vul zel tur te khan kan meichher chhe nungtu in nih ngei hi kan ring tlat a, kan beisei tlat a ni. Pathian ina min hruaina zawng zawng avanga eng ang pawh lo ni ila maw hna sang leh hna hniam a awm hran lo a ni. Ei, Pathian min hruaina ah hianin Kan lawm a ngai ni. Vawiinah Mathematics Science a award dawng thei tura min hruaitu kha Pathian a ni. Kan future kha Pathian kutah dah a, nghet taka zui a ngai a ni ka ti a ni. Chuti lo chu a kal thui thei lo mihring hi. Pathianin min hruai a, i Bible ah pawh han han zir han zir chiang ula ropui ka tih chu hriatthiamna A pek mihring teng te kha a ropui ka tia thil hriat thiamna hi a pawimawh em em a ni. Ngaihtuah thiam theihna te maw scientific mind, scientific attitude kan tih zawng zawng a kha i a pawimawh a ni. Nichin khan kan chairman khan a sawi zawk a nia science background kha i ka nei a ho tawi te i kei hi ka lo buai ve mai mai na kan share lawk ang cheu anga science kan han zir chho tak tak a Evolution theory kan han khawih chho a ni. Bible a Sunday school a ka zir nen khan a inmil lo ta deuh tlat mai a. Ka inngaihtuah buai rei khawp mai a, rei han ti la, ka tan chuan a rei a, kar hnih khat chu ni ngei mai a. Scientist ka ni dawn nge maw Pathian lamah zawk ka kal vak mai dawn tih kha decision siam a ngai ta a ni. Nasa deuhin ka inngaihtuah ka buai a, a chhan chu Sunday school ah Pathianin min siam dan kan zir a turu Evi Adama kan zir a, hlum atangin bul kan tan a ni. Mahse hetah class higher studies ah khanin evolution theory kan han zir tak tak a, Darwinism te engkim kan han ti chhoh khanin zawng atang khan primates maw hetah mihring kha kan zir chho kha a ni. Khawi zawk nge dik tih kha ka buai ta. Ka kalna lam lam chu na deuhin ka kal ang ka tia. Mahse, ka van neih em em na chu Pathianin a hun takah min kai harh a. Bible chang hmangin a ni daih mai a, e, a tawi zawngin sawi ta mai la. Geology kan zir chho va, a hnu pawh chiang zel a, evolution kan zir a, evolutionary tree a thil awm zawng zawng kan zir chho a turu. Pathian Lo ropui zia zawk kha ka hmu thiam ta ni. Ni khat pawh kum sang khat ang a ni thei a tih chhoh te kan hria a, one million year a tih te kha i evolution ah kum mak ta duai chuang a nen evolve kan tih kha mihring kum leh Pathian kum pawhin ang lo ni. A awmzia chu tawi zawngin science khan Pathian ropuina hi a zuk tian a hai lang ve reh reh thei chauh ang a ni tih hi ka zuk man fiah ta. Engkim siamtu, hmuh thei leh hmuh thei loh siamtu Samina ziah te kan hmu a, microbes, bacteria khawvel zawng zawng, virus khawvel te kan han chhiar zau a, keini pawh thil siam mai kan ni a, thil siam mai kha chuan a siamtu hi kan lo hre pha lo hle tih kha ka hre chiang a. Chuan conviction thar neiin science chu Lungawi takin ka zir ta, vawiin thleng hian i a la fuhin ka hria. Pathian ropui zia hi science, scientific khawvel hian e tlem te tein a han hai kaw ve reh reh chauh a la ni. Hei lo pawh hi thil inthup tam tak a awm a, chung hriatthiamna pe theitu Pathian kha ei vawiina kan naute hian khawngaih takin thlahthlam suh u. In in zirna kawngah pawh finna pek belh thei hial chu a nih vang khan chu taka chu ei thu awi taka in zawh tura kha a ni ka ti a. Ka tum loh lam daih kan sawi te pawh a ni maithei mahse ka rilruah a thawkna hle a ni. Nakinah sorkar mi pawimawh tak tak pawhin la ni thei a ni. Nakinah chuan ei rawngbawltu missionary a chhuak pawhin awm mai thei. A tua pawh kha kan awmna piangah khawiah pawh Pathian hre turin ka chah duh chauh a. Kan profession kan tuina ang te, kan ram tan maw midangte tana malsawmna ni turin kan in fuih hi a hun tawh a ni. Kha kha ka sawi theih ni mai se hei hripui karah vawiinah kan lo kal khawm a, he hun ngaihlua hun rawn hmangtu zawng zawng te lawmthu ka hrilh chauh a. Science, Mathematics zirna a kan than chhohna tura hma la zel turin ka sawm chauh a. Tunhnaiah hei online hmangin thil tam tak kan ti a, Zirtirtu bik tan te, Science leh Mathematics zirtirtu bik tan te pawh i online a inkaihhruaina te tam tak sorkarin a pe chhuak a. Keini hian heng hun inher hripui kara challenge thar lo awmah te pawh kan lo in adapt ve a, maw adaptation kan zir tawh kha. Kan lo in adjust, kan insiam rem a, heng harsatna zawng zawng hi rilru huaisen deuha kan hmachhawn kha a ngai a. Chutiang tur tak chuan vawiina mithiam kan thlan chhuah te engte hi sul sutu ni tur te, kan ram tundinna a mi pawimawh tak tak la ni chho tur tein kan beisei chauh a, in hming hi kan chhinchhiah a, kan en zel dawn a ni. Eng angin nge in lo inchher chhuah tih kha kan en a ni. Pathian kan neih tlat chuan kan kal sual ngai lo ang tih kha ka rilru lian em a, in hnena kan chah duh lian ber chu a ni e, ka lawm e. Kan Chief Guest Pu James Larinchhan chungah lawmthu kan sawi a, chhina sawi ang deuh khanin kan hma lakna turah te leh nangmahni zirna zel turah te pawh a zirtir theitu tur nih tur lai kha kan ngaih pawimawh lai ber kha niin ka hria a, chu chu a lo hrechiang leh ta ila, nangmahni hming hi kan chhinchhiah dawn cheu ni, kan chhuang cheu ni tih kha kan sawi leh zawk a ni e. Tunah chuanin award semna kan nei anga hei hi thawkhatna a ni dawn a, HSLC Topper Award kan tih kha a ni a, tah hianin mi sawm laiin lawmman dawng thei turin an awm a, Topper Awards ah hian HSLC bikah hianin STEM Doctor R Kapthuanga Award for HSLC Science Topper tih a ni a, a dawngtu ah hianin C Chawngthanpari, daughter of C Larinkima, Saint Paul's Higher Secondary School a ni a, mark za mark za an hmu a ni. An hriat tur chu hemi HSLC Topper ah hianin mark za mark za vek an hmu a ni, an thiam hlawm khawp mai. C Chawngthanpari lo chhuak se. Aw. Tunah chuanin Doctor RK Lallianthanga award a ni a. Aw, Chief Guest kha khawngaihim lu ding sak leh mai se. Tunah award hi tangin Jonathan C Lalhruaitluanga Son of C Lalduhawma chhuak leh se. Aw, a pa zawk a ni maw? Parents. Donor atangin Engineer Zoramthan Zoramthanga Donor atangin Padma Shri A Sawihlira Lalhmingmawii Daughter of F Vanlalchama Saint Paul's Higher Secondary School. Tunah donor atangin Doctor Lon CV a ni. Lalpek hui reng thlei, Dal rawk lal sawm ring a reng thlei. Tuna ZAT Awards for HSLC Mathematics Topper. Awle, program si kha inkawl vek ta ring a. Tunah chuanin speech donor atanga neih tur. In kan donor hi lo kal loin kan hria vawiinah chumi aiah chuanin awardee tang khanin thusawi turin Lal Hmingsangi Pachuau thu tawi te a duh duh lo sawi turin sawm ang. Chivei vek ule. Ka hming chu Lal Hmingsangi Pachuau a nia, tunah hian Class 11 hi Saint Paul's Higher Secondary School ah ka zir mek a. Zirlaite aiawhin tawite in lawmthu sawina hun ka nei nga. Vawiin hun lawmawm tak kan hman theihna chhan keini zirlaite min ngaihsak a, min lawmpui em em tu stamp te chungah lawmthu hmasain kan sawi a. Chuanin vawiina hetiang chawimawina kan dawn te min min tumsak tu kan donor zahawm tak tak te chungah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. In thil phalna te leh in mi ngaihsakna te hi kan theihnghilh dawn lo nasa a. Heng te hi keimahni min chawk phurtu atana hman ngei pawh kan lo tum ang a. Kan hma lam zelah pawh zir tur te kan la ngah a, tiang kan kal zelna turah pawh taima takin hetianga min ṭan tur leh min duhsak tute an awm a ni tih hre reng chunga kal zel pawh kan lo tum dawn a ni. Vawiina hetianga keimahni puala program in buatsaih te kum dangah pawh in lo tih thin tawh a ni tih kan hria a, ropui kan ti em em a. Kan chairman te, kan chief guest zahawm tak te leh lawmman min hlantu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, he hun buatsaihtu te chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh a, chhuan tlak tak ni thei zel tura kal pawh keimahni paw'n kan lo tum theuh dawn nia, ka lawm e. Keini pawh kan lawm e. Muni chuan kan chief guest kha khawngaihin kan sawm leh mai ang a, chuanin award lo la turin sawm le. Aw lawmawm e. Tunah chuan Doctor Vanlalzala Award for HSSLC Barji Topper. Kan Chief Guest khawngaih lut ding zawm sak. Hei hi donor hi nachita kan hriat tak ang khanin Engineer Zoramthanga USA kha a ni a, a chanchin kan ngaithla tawh lo ang a. A dawng turin Lal Engzaua, son of Lal Thakima, Saint Paul's Higher Secondary School a nia. Physics ah hian mark za, Physics topper a ni a, mark za, mark 90 pakua a hmu a ni. Lal Engzaua, son of Lal Thakima. Awm e. Tawp ber atan donor atangin Doctor C Lalbeisaia, Saint Paul's. Hei hi Mathematics ah mark za mark za a hmu a ni. Ale, a lawmawm e. Tunah chuan awardee atangin Si Zodinpuii thusawi turin rawn sawm ang. Science Teacher Association Mizoram hruaitute leh zirtirtu zahawm Office Bearer te hrileng karah hun tha tak zirlaite taimakna leh thawhrimna min hriatpui a, hun tha tak min pek avang hian a hmasain in hnenah zirlaite aiawhin in hnenah lawmthu sawi ka duh a. Tin, Kan tling lohna ang anga thusawina hun remchang min pek avangin lawmthu ka sawi duh bawk e. Zirna lam tluangah te bul kan ṭan ve chiah a, keini aia upa te ngaihtuah chuan kan dai thleng hi a la tam lo hle. Nun hi a harsa telh telh dawn tih kan hre chho ṭan a, kan nun khalh chho zelna turah hetiang felicitation programme leh chawimawina te hi kan tan chona min pe min min petu tur a ni a. Zoram tana mi entawn tlak, mi tangkai, mi tanpui thei tur kan kan nih theih nan kan len hun thlengin rah tha a nei dawn tih kan hria a, donor te chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, Pathianin a malsawm ngei cheu kan ring. Kan zirlai journey kalkawngah hian sawi sawi ta ila, Pathian hnenah lawmthu sawi ka duh a. Pathian tel keimah tak phei hi chu mi hrisel lo tak ka ni a, exam zo lo tep kha ka nia. Mahse Pathian zah ngeihna avangin hetiang dinhmun hi thleng thei ka ni a. Kan hriat theuh angin Covid 19 thlengin hri Covid 19 hri lengin kan nun a chawk buai hneh em em a. School zawng zawng kan khar a, online class te hi chu a taka zir nen hi chuan tehkhin rual a ni lo tih kan hria. Mahse hei hian heti chung hian zirtirtute thawhrim zia hi zirlaite hnenah hian zirlaite hian kan hriat chhuah phah a, kan hriat kan hre chhuak thar leh a ni. Lawmthu sawi that leh ka duh a zirtirtute hnenah hian keimah tawnah tak keimahni tawn angah phei chuan WhatsApp ah te hian WhatsApp ah te hian biak theih reng te hian an awm a, phone call ten changin zanlaiah te hian min explain a, zanah te zanah te a hmunah a hmun ah te hian min explain kan kan kal chilh tawp zel a, zirtirtute thawhrimna tel lo hi chuan tun dinhmun hi kan thleng thei dawn lo tih kan hria. Chuan a dawt leh ah chuan kan zirlai puite hi a ni a, kan zirlai kan then leh rual te mahni tawkin ti hian thian study group te kan siam a takah hian kan lan zir ho a chuan whatsapp ah te kan thiam loh te hi kan in zawt a keimah phei hi chu kei aia thiam zawk te hi zawh ka ching em em a a ruk hi chuan min ning viau te hi ka ring thin a bio kan exam dawn te khan ka la hre reng a zing darli ah te khan whatsapp ah te hian kan in text a. Hei, ka mu dawn a, zing dar li ah min lo kai tho, zing dar li ah min lo kai tho leh rawh aw tih te hian kan in text ang a, min lo call tho rawh tih te hian kan in text ang a, chung zawng zawng te ka ngaihtuah chuan kan then rual te tel lo hi chuan hetiang dinhmun hi kan thleng thei lo tih hi ka hre bawk a. Nu leh pa te, kan nu leh pa te hian kan kan nu leh pa te thawh rah hi kan zirlaite tana an sacrifice hi kan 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 hriatpui bawk a, kan result te lo chhuah hian tlem talin a thlawn lo tih kan hre bawk a ni. Chuan keimahni rual aia naupang hret tunah class 11 ni mek te in awm a, science te line dang te thleng pawh la te pawh in awm ang. Class 9 leh 10 velah kha chuan habit tha lo deuh kan nei thin a, A dawnah te khan ti hian kan han zir kan han zir tawk zel a, mahse 11 chinah hi chuan dawhthei leh teima taka nitina consistent taka zir peih te hi an ding chang thin a. Tun ang Covid 19 karah phei hi chuan enge eng eng chenin nge min tihbuai dawn kan hre lo, mahse hetiang karah phei chuan zirna chang hria rilru nei Mahni inthununna nei, discipline nei tha kan nih a tul a ni. Chumi nei tur chuan a pawimawh ber zinga mi chu purpose i zir chhan a ni. Enge lehkha i zir chhan? Ka middle school kal lai hian i a nu thusawi hi ka nu thusawi hi ka hre thin a, ka ka la hre reng a, i nu leh pa i nu leh pa te hi chinchhuanna tur kan nei lo, heti mai hi kan ni si a, nangmahni lehkha in thiam a, mi hlawhtling tak in nih chuan Kan inchhuanna awm chhun in ni mai a ti thin a. Tun thleng hian ka zir chhan bulpui ber hi nih hian ka la hria a, leh mi awm thei tak kan ni lem lo a, ih mi awm thei tak kan ni lem lo a, ri theih hreawm zia kan hria a, kan len huna inchhira hreawm hreawm kan tih loh nan chu chu kan zir ka zir chhan chu a ni. Kan future hma kan hma hun hi chu Pathian kutah chuan kan innghat tak meuh mai, mahse Pathian hian free will min pe ve a, duhthlan theihna min pe a, Kan hma hun hi, kan hma hun hi chu kan mawhphurhna a ni ka ti a ni. Chu zawng chu ka thaih, ka sawi theih ni se ka lawm e. Lawm chu sawina hun hman pahin eng emaw thil tul te stamp chungchang te pawh han zeh ka tum ang a. HSLC leh HSSLC plus 2 ti mai ang, HSSLC result kha a chhuahna rei ta a, June chu chu result a chhuah ve leh hian hemi topper award hlanna programme hi kan buatsaih thin a, kar hnih khat hnuah te kan inbuatsaih chhung leh in inruahman chhung kha. Mahse hripui leng avangin kan ti thei lo a, nikumah pawh khan July ah kan ni a, kumin hi Tlemin ka han muang chang leh ta deuh a, October ah hian kan nei thei chu chauh mai a, i Stamin Topper Award kan hlan thin tih te news ah te chanchin lamah te lo thla thin tan chuan an va ti har ve mawle aw min ti mai thei a, i khatiang Kha hripui leng avangin kan tawlh kan tawlh a tikhan tun din dinhmun hi kan lo thleng ta a, min hriat thiam pawh kan duh a ni. Vawiinah hian Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, ka tawngtaina ka hlan a, e hripui leng karah kan sem dawn a ni a, tin local tur te khual khua hei Lunglei te Kolosip te an awm a, tin e helai Aizawl khawchhung sikula Topper nia hmun dang daih mite pawh kha an lo ni thin a, kum dangah pawh nikumah pawh khan Siaha mite an lo ni a, Saint Paul's Carmela kal te. Khatiang khan khual khua atanga lo kal tur te nen ngaihtuah khan he hun hi hripui leng karah kan hmang dawn a nia tiin Pathian hnenah kan hlan a. Vawiinah hian Pathian min awmpuina leh min kaihhruaina avangin lawmthu kan sawi a ni. Hei kan khuallian Pu James Lalrinchhana MCS Hemi Education Director hi a chungah kan lawm em em a, vawiinah pawh meeting a nei a, a hun hi a khat em em a, stam in eng emaw program kan nei a, kan sawm te hian phur takin ma min lakpui thin a, vawiinah pawh hian khualianah min tansak a, nikumah pawh khan helai hmunah tho hian ani hian khualian niin hun min hmanpui tawh a. Zirlaite fuihna thu tha tak tak te i a hnen tin kan ngaithla a, vawiinah hian he program min hmanpui avangin sar kan lawm e. Chuan donor te tun tumah kha HSLC ah khan Mathematics topper kha pariat in awm a, mark za mark za hmu kha pariat in awm a, Science ah khan pahnih in awm a, i HSSLC bikah chuan Physics, Chemistry, Biology leh Mathematics ah khan pakhat theuh in nia. Kuminah hian topper kha 14 an nia, mahse a mihringa chhiar chuan 13 an nia. Vanlal si Vanlal Malsawmsa khan pahnih ah a lak avangin mihringah chuan head count ah chuan 13 in nia. Tun kum hi topper kan ngah ber a kum a ni. Kan neih tawh chinah 2017 atanga kan neih tawh chinah chungte hnena award hlan tur min tumsaktu donor te chungah lawmthu kan sawi a. Vawiinah hian an hmel kan hmu lo a, a then chu kan senior tawh em mai, hripui leng karah kan rawn kal ngam lo an ti a, kan zai a ni, min rawn ho rawh u, nangmahni ngeiin hlan ula tiin kan sawm a, mahse vawiinah hian an rawn lang thei lo a. An chungah lawmthu kan sawi a ni. Chuan topper te chungah lawmthu kan sawi a. Nikumah khan hripui leng avangin school kan kal mumal lo a ni. I kum tir rengin tikhan lockdown avangin kan kal lo a. October ni 60ah pawl sawm ho kan zirtir a, pawl 12 chuan kan chawl leh a. January bawr velah khan kan kal leh a khatiang khan Offline class, classroom a blackboard nena inzirtirna kha indawng tam lo, Zodinpui sawi ang khan online in in ti a. Heti chung hian eh in taihmakna te, in thiamna te Mizoram tan in rawn in hlangkai hetia in rawn eh ti tha em em mai hi kan lawm em em a. Lawman sem tur, award pek tur kan nei chiu hi kan lawm a ni. Chuvangin inzirna zelah pawh a ber nih tuma Pathian hre reng chunga a ber nih tuma nangmahnia Pathianina talent a pek chiu kha hai chhuah a theihtawp chhuah zel turin kan infuih bawk a ni. Chuan vawilah hian nu leh pa te hmel kan hmu chiu a, chhungkua atangin nu emaw pa emaw an remchan loh pawhin mi pakhat tawiawmtu turin rawn hruai thei ang kan ti a, Covid avang bawk hian mi tam tak kan sawm ngam lo a, Tum dang chu ni se Synod Conference Hall khat deuh mak tin audience naupangte pawl 10 le 12 zirlai tang tin kan sawm thin a, i chutiang chuan naupang intih phur nan ni pah fawmin kan ti a, tun tumah chuan a rem ta si lo a chutiang chuan nu leh pa te local te kan lawm em em a, in fa te in ngaihsak a, i in rawn tawiawm hi. Chuan vawiinah hian hei Education Media Cell te kan program te thla min lak sak a, min cover sak turin i kan sawm a, min rawn ti hlawhthin sak avangin kan lawm em em a. I hei MJA lamah te pawh hian hmelhriat kan nei a, hetiang program hi program te sawma te pe mah ila an rawn lang chiah lem lo a, keimahnin kan va feed te hi a ngai thin a, vawiin erawh chuan camera te video khatiang thil tul education media cell In min rawn cover sak khi kan lawm em em a ni. Tata Wipro Group ho nen Wipro RTN nen thawk ho in hma kan la a. Hmalakna chi hrang hrang chu awm ve neuh neuh a, vawiinah hian ka tarlang vek lo mai anga lawmthu sawi pahin khang kha i stamp chanchin te i tlem tlem ka han tarlang a ni. Chuan nichina hruaituten an sawi ang khan hemi kan program zawhah hian thla kan la ang a, helai stage ah hian kan khualian hoin thutthleng te kan rem ang a, a then kan ding ang a, thla lak zawhah khan refreshment i a hmingin kan buatsaih ve a, chu chu kan chang ho dawn a nia, ka lawm e.